zanin a hian risel na lampang chung changa kan in ven film khur theina tur abik takin meichhia te ta cancer na laka kan in ven na tur ang chi te chuan kan in enkol dan ang chi te potle ma zong kan soi te lam chung ang chi chu zanin a hianin soi tum dewangi chuanin chi thum chi li vel chau kan soi mananga hun te po tam nova minute som chau hei a le to a pasapera chuanin nuta cancer chung chang hi sumila katia nuta cancer hi atam maya USA rama chau hian kum khata stage 1 anti ahlawam phachin deuh hema stage 0 hi chu lawam lawangai ani a stage 1 atang chuanin ahlawam trana chatiang ang stage 1 ringot chu mi kum khata nuai thun vel an pu thar zel ani kum khata nuai thun vel atam mai no ta cancer hi chu engtin nge kan in ve nang ti kha tlem han soi ila chumi zo chonin chidang chul cancer te ti chuan real pui cancer te ang chi te po hunin min dai dana zerin kan soi thla anga min dai chin kha kan soi chin a chu ani mayang SBE anti asak tangin self breast exam ani amani te a in exam hima meichia te chuanin mani te in exam thei ani dar thalang ma a in bual to na dar thalang ma in ena ale lam in san leilu tu ang chi te lo omem ti te ang chi kha ani a ti chuanin he ti hianin a chung zo atanga noi lama tian me thak ang chi te po in ati thayani ma ro chu mai nei lo dura kal thak chonga ya ti khan a chung atangin a noi zong in ma ti khanin kal thaka khata khanin kan zon taka chu bok engemo ama om ngai lo lian tham deuh alo omem ti hetia ti rol pa ngai ang deuh le engema fibrous ang deuh ang chi hi chu thil pa ngai ang ani ama ro chu lian deuh lek ang chi alo om chuanin ngai vena ngai ta ni ti khan in an khoyanga ta chuanin alo ru tul chuan na boxi lo ru tul boxi nget deuh tat boxi au na mun nget deuh tat boxi ang chi kha ngai vena ngai zual ani chutiang ne lova lo hetia lo bok ve satia han me zonga lo na deuh emo hetia han soya ol sam taka che thei chuan alo om lem lo ani han me a ru tul boxi nget tat boxi ang chi kha na boxi lo ang chi kha alo om deuh duwa in doctor mo GYN provider ne na mo me chelam lithium te ne nai endir kha tha nga ti chuanin gym ling an tia hetia khuar chek ang hi ma om ngai lo ang hi khuar chek ang chi kha alo om chuan chu po chu ngai ven anga ya ti chuanin nu te mur alo pil ang chi ma nipple retraction ang tia khatia ang chi ni po in ngai ven anga ni ti chuanin helaya chatiang bok kan mu a helaya za noi vela bok alo om bok chuanin kha lim no an tia vung khami vung kha ang chi ni chuan ngai ven ngai boka chung ang chi tek kan mu chuanin mania in ti ngai than mai lova mei che doctor kan ti mai chuma GYN provider pan atha ani in exam ti atha chu tiang ang chi chu khata vai khatal ti tur ti ani a khata vai khatal ti thin tur ani ma ni te in thi la nei mek kan ni chuan thi nei atanga ni li ni nga na vela hian ti thin zia atha anga thi nei to lo kan ni chuanin eng ni po kan birthday vela te hianin kan riap chho thaina tan mo tian chu ti thin tur ani a
le chu mani tia self press exam tia in exam dan ania chu mi lawa chuan a hrim kanin exam na tur chu kum som li panga kan thlin kum som li panga ti hi zanina chin chia hong ang wa chan chu hemi tan chaw ani lo real pui cancer tur in screen na in ending na tan pa kum som li panga ka chin chia ngai kum som li panga kan ni chuan mammogram an ti ma x-ray chi khatani nute x-ray bi kani ma chu mammogram kha ti chan nge turani program khati chan nge turani a kum tin voi khat ti angai ni chu kum som li panga kan thin to chuan kum som nga pali thlenin ma kum tin ti turani li nga li ma kan chen sia thena ma li nga atangin nga li theng kha kum tin in mammogram ti tu ani x-ray chi khat ma le chu ni anga ti chon kum engza thleng nge he nga yang kum som nga panga kan lo ni chia khanin kum nia voi khat ti tu ani a li nga atang nga li kha chu kum tin voi khat chonin nga atang kha chuanin kum nia voi khat ma kum khat kar da ni chu chon kum so tu na changa kum som vel hi chu kala dam thleng ang kala dam phang kan ti thleng kha ti tur ti ni tuna kum som ru panga ni pon sam sari panga chu kala da mang ai ti chon ti langai ti na ni chu mo chu tiang chon kan chen chia da nia le chu ni ta sela ti chuanin tha tu nu le kan nu te emo kan pian pui una wa emo khatia ang chi tu te cancer ang chi te an lo om to ani chuanin BRCA1 and BRCA2 with the breast cancer 1 le 2 chu tiang ang thisen te po chu a en ti thei ani thisen na tamina en thei mo chu tiang ang tha tu ji ga kan nei chuanin khatia ang gene kha thisen na tamina en thei le chu ni phot le sela chu pakhat na mo pani na chuanin real pui le hemi rectal tia hemi tai borvel hema tai kam na borvel ite mayang sumi cancer chu kum som li panga kan ni atangin kan nei don nai nge nai lo ti kha in ahun kum som li panga atangin mo chin thau ang kan mammogram to li nga kan ti kha mo kum som li panga kan tlin chuanin tun ma chon kum som nga tang nan ti thina ma se an som to ali nga ti ni to a kum som li panga kan ni chuanin colonoscopy and the kolrama chuan man piang kan ti fiber optic te ne noi lama tangin dai kalna atangin an rol lu ta an enani ko chung real pui khan en ma real pui khan ena ta chuanin bok eng mo lo om nge om lo ti khan enani chu tiang bok chu polyps an ti a chu tiang bok chu a om chuan an lep thanga la ti chuanin biopsy an ti nga thin biopsy an tia cancer lo om tu chi ani nge ni lo kha an exam thin ani chu apoi mo lu tuka a chan chu cancer lo ni thei reng pok te pok kha an lep thla ti khan adamani mai ti chuanin no te cancer kan so yang deu khanin a lo om chi hi an nawak lo chi a lo ni boxi a ngai tha ol ma real pui chung vel khan bok polyps om te kha anamia lo ania remia lo kan nei ti mo namia lo kha lo ati lo om tu ni na se chonin kan in entir tur khania anap lo lai ta kha lo om lai kha lo nia kan in tha da thina chu khatiang bok kha lo om chonin an lep thada ya adamani mai maro chu na boxi lo khate ang colonoscopy di boxi lo kan ni khachuanin aron nat meu to khachuanin alo wak dar vek to alo om ta thina ni dam thei to lo khan achang thina ni chu tak chu khami in screen kha in exam kha apoi mo la chana ni anap lo wa khan mo ti chuanin
thia ron chu aviau to kha chuan in aron nan viau to kha chuan alo tlai to thina thi a chuak an ti hian thi chuak na zong hi lo tur phei zong ani haul la a chan chu hei hemorrhoids awang hian thi hi om tu khom nei dai kal na tanga thi chuak hi za a som kwa chuang hi chu mo ni hemorrhoids hemi tu la ma ni khami wa khan thi sen kong vu wa khan mo maro chu in exam lo chuan in hemorrhoids wang nge ani nge cancer lo chang to tur polyps wang nge ani ti kha kha hiat thei lo ani opsar le chu wang chuan in kum som li panga kan ni chuan in exam angai ani ti kha ni ta sela ti chuan in anu nong bera chuan chul cancer chung chang ai lut mai ya kum som ni panga kan ni atangin hei pap smear an tia hima chul kong ka a cell chiang lo om ang chi kha in en tu ani ti chuanin chu American Cancer Society na a recommend ani a chumi ni lo USPSTF an ti chumi chuan a recommend na chuan som ni pakhat atangin ati ke chuan kadam lo ho hi kum som ni pakhat atangin pap smear ka ti kirthi kum som ni pakhat atangin kum thum dana emo kum nga dana emo ka ati thai ni kha ti nge tu rani chu ta tang chuanin chiang lo tu thil chiang lo ken sara lo chang thei ang chi kha man chwa thei ani a in en kolvat chuanin a me mi thei ani ati dam thei ani chu wang chuan kha thil pathum kan soima pakhat na chuanin no te cancer laka invent dan tur kha kan soya kum som li panga kan ni tangin mammogram ti tur kan ti a ti chuan apani na chuanin real puile hemidai kan na bor vela om thei laka khami invent na tur colonoscopy chung chang kan soya ti chuan colonoscopy chu aboi thak mai chu wang chuanin khatiang em a nim hlum na ang chi te ne na ti ai chuanin mo kwa thwa che mo ai se boi thak englo stool atang hianin ka dai kal hemi ek atang hianin ka in check to ti poi in colocar ati theya kum thum a vai khan se ti to rania colonoscopy kha chu apa ngai a result atha chon kum so ma vai khan se zawani a result athat vak lo deu pa ngai lo polyps velan nu chon kum nga vai khatemo kum thum a vai khatemo ang chi khan ti thei le chung chi te chung chi thum te chu kanan soi thei to ni sela po ni sela van toina lo thleng thei la ka hian mihring ten kan thei to pa kan film ko thei na turin heng ang chi thiam na le hriat na hi pathianin tul ati awangin mihring ten ne na min hriat tira mihring ten ne na min pe ni ti hi pom tlat turani mihring in aven thei lo ti chu ven thei lo chin chu adam te meu maya amaro chu kan in ven ve thei na tur chin hi pathianin hriat phal aphal chin to hi mihring ten kan hre ni chung te chu mangtang kai la ti chuan kan nun na po sei te lo ni sala ti chuan in mo kan quality of life kan hring nun na enge niang a quality hi rei deuh dam si riselo deuh dam rei ai ang ni lo rei deuh dam risel takadam ni bok thei turin heng kan soi tak te hi lalpan kan zawa tan mai som sa se amen